chuan ABC kan chhiar dawn ni, in thiam lo hlawm tawh. A hello, aw class ka lak lo a, aw nakinah ka lo phone tang che a class zawh aw. Miss tunge a? A, ka u mawle. A bulah eng i awm le? B. A ni lo bawk si asin. Kan miss chu an ve teh u. Biak rinawm bengchheng tawh suh. A bula awm chu C a nia, C bula awm chu B aw lo hre tawh ru. Priscilla, kan miss a van ah em em. A au ve khawp mai. A B C pawh a chhiar lo nia. Hei, nani va nia, kim kim, eng nge lo sawi a? A, A bula awm kha kan lo sawi dun mai mai mawle. A bula awm kha nge kha? B a ni mai lo. S ah i hmu fail thak thiam lo tuk. A bula awm chu C, C bula awm chu B lo hre tawh ru, lo vawng tawh ru hriam. Ruat kan mi si a hahthlak a mai. Hahthlak khawp mai tiraw. Action tak su, action tak su a. B bula awm chu eng nge kim kim sawi rawh le. B bula awm chu C. A ti leh ta, B bula awm chu D. Miss, i hun a tawp tawh dar khi en teh. Homework ah thil ka peng chauh A leh C leh D lo vawng chauh in hriam. Yes miss. Biak ring ang enga ti nge class ka lak lai khan shh shh i lo tih leh chat a. Ka zilh ve nih kha. Zilh dawn te chuan pen hrep tawk ang. Miss school a nia. Kan miss kha a mawl turu. A mawm ni e, a mawl khawp mai tawh. Kan miss kha tunge hming kha? Miss siam siam i a nih kha. Engtin nge Priscilla chu aw ka zawh ang aw. Ei sa lawk lawk teh. Eng nge? Priscilla chu ka ni lo beng pui a. Nakinah i ka inah a lo leng la tih la a lo leng a room ah maw thil in sawi dun lo nia aw. Ke ke aw. Nani pahnih kha enge lo sawi dut dut a. A engmah ni lo e. Priscilla kan inah lo leng la i hman em? Ruatsang i awm maw? Awm e Priscilla lo lut rawh. Enge sawi duh chu? A kan inah i lo leng kha lutuk a chuvang chuan. A nih Ruatsang enge tunlai tih thin? A hei school kan kal kha ni deuh ber a so chu bak chu ti tur a awm lo tunlai chu. Kei pawh chu chiang tho chu in inah hian eng nge a nih leh i tih hrim hrim hrim. Chang leh phone te khawih a, chang leh in te ka thuai a ni lo leh lehkha te ka zir a, ti tur vak awm lo guitar te ka perh mai mai. Umm a maw? A nih chuan naktukah ka lo leng leh mai dawn mi? Hei khua tlai tawh bawk se covid 19 hri ten bawk se duty in lo kal palh ang. Bye bye aw, Priscilla.